tuntum kan video a chuan thil makleng pathum nangma ni ang boka en tu te le ngai thla tu ten an lo chin fel to le apalina tun thlenga la chin fel lo case mak tak mai kan ngai thla ho don ani kumsang ka zakua somkua Easter Sunday chol ni chhun re tak ani a re le mari thom ton te chu an ti thin dan ang bokin Snow Prairie Road Coldwater Michigan atanga mel som pani vela hla a highway lo lama an in khal chuaka ma se an tlan tluang lai chu an hnung lama van pakhat takzeta ron tlan awang chuan an phudeu zoka reilo te a an hnunga chuan ron thlengin a ron le pel ngala mari chuan a license plate a GZ ti in ziak chu fiam thu in jis avan man mo vemale ti in alo soya engwaka ngai lem lovin mel tlem te an han tlan le hnuwa school hlui pakhat bula hian van chu an va mule a an tlan pel lai chuan mari chuan ava ena a phudeu zok thei hiala a khal tu chuan puan thisen ni om taka valkwal noi mai chu school hnung lama chuan alo keng pheya engthil nge an mu chi chu an threlo na a thil thalo tak ani ti ero an thre chiang hle ani reyan da thalang atanga a han en le chuan van chu an hnunga aron tlan le to a aron hnai chak hle mai bokani chu van var khal tu chu Dennis Dew ni in Marilynn an in neya Marilynn chu Coldwater Michigan High School counselor za om tak ani fa pathum meichia pahnih le mipa pakhat an neya pon lama an landana chuan chung ko pa ngai tak le khosak nuam tak an ni a ma se chung lama ero an chung ko bo ruak chu a che em thungani Dennis chu an nu pakara chuan alung ni lo tial tiala a hla tial mai boka Marilynn chuan a fate chu alaka hel turin a fui portlat ni a angaya Marilynn chu a lim lo em awangin kumsom pariat an in nei nu kum sang khazakwa somriat pakwa khan kota apasal nena in then adil ta ani an in then nu chuan Dennis chu a fate mu phalna hun tlem te chau pek ani a afate aro chuan an mudu lo fo thin thungani Marilynn chuan a lawyer nena Dennis chuan anun chu thunun alatum reng ni in athila an ina chuan chanvo engma nei lo ma se garasa office te takte chu ala mang tlata Marilynn chuan akong khar kal na te po athak hiala ma se chu po chu atok zo chuang lo nikhat chu Dennis chu living room thu thlenga alo thu reng maya hemini hian an pani bo ruak chu atang thakop mai kumsang khazakua somkua a Easter Sunday chu alo thlengta ani Dennis chu afate hroi turin aron thlenga ma se afapa skota chuan zui a hre hle maya afanu chuli phei chuan apa kianga hun man chu adu lo top mai ani Marilynn chuan an bo ruak ti zia om tumin aron inrola ma se Dennis thin rim chu azual sau thunga au khum chiamin a phi tanok nok mai ani chuti lai chuan Dennis chuan Marilynn chu basement stepa anam thla a an faten lau thabar taka an thlir lai chuan step top lama chuan awa khoi chhun jom le ta chiam mai boka an fanu upa ber Jennifer chu an then omte in atanga police phone turin atlan chuak ngala Dennisan alo mu vele thutluk na asiam thuta Marilynn liam tuar chu avana pomlutin damdoi ina a hroi don ti a afate hrilin atlan chuak ta ani minute tlem te nu a police te chuan Dennis ale Marilynn te chu an ron zong ngala nima sela Dennis ale avan mu ani le na masaber chu thon ton te nu pa Snow Prairie Road a an ron tlan pel lai le school hlui bula ading kha ani tuna chuan thon ton te nu pa motor nunga chuan aron tlan le a ma se apel to hau lo mel ni chung zet chu an hnunga chuan an tana lo om khopin aron tlan hnaya an nu pa chuan thil sual lian tak thleng lai an mu ani ti an theta ani police ne na report turin thutluk na an siam ngal thuaya an fiam thu awang khan a plate malam GZ chu an hrerenga ma se adang chu an hreto lo thung Michigan hian lirthei malama license plate da ani ngai lo awangin a plate mutur chuan a hnung lama an om angai ani thon ton te nu pa hi an fing khop maya highway atang chuan kong chelama an koi thuta ti chuan an in her le a van number plate chu mu le an tumta ani highway a an let le chuan van chu alo dinga an van hai chuan thilmak tak lo ti in a license plate chu alo thak mek ani passenger thut na lam kong khar chu a in honga
achung le kong khar vela thisen kai noi mai chu an va mu mana license plate chu an mu thei tak lo awang chuan thon ton te nu pa chu chak takin school hlui lama khan an tlan let le ta zoka chuta chuan puan thisen hruk na chu school bul nimkar ran nung ko ko a hian an va muta ani rang takin police an be ngala kan la hriat lo takin hewan chungchang le thil thleng hi kum sang ni pakhata jeeper creepers film le sang ni sompani ributa an tarlan masak ber kha hemite nupa reile marathon ton te thil ton tak tak atanga lak hi ani forensic team 10 school lui chu an enfi nu a motor nu ma chu DPU van nen a in milti an mu a puana thisen kai po kha Marilynn ni thisen ngei ani ti an nem ngeta ani finfia na te chuan rin hlel rual lovin thudik chu a phorta a mi bo zon na chu tual tha na chui na lama a in thak ta ani Marilynn ni ruang chu an in le school hlui in kara kong fian rial deuh pakhata an va muta a athi chan dik tak chu anunglam atanga silaya alu aka ani wang ani bokani police lamin denisa an zon lai chuan ani chuan achung te le thian nai vai te hne na lekha makpui pui aron thon kuala Virginia Lowa le Oklahoma atanga aron thon lekha som pasaria te chuan athil ti awanga in thiam lo na nei mi lovin midang apu vek zokani voi khat phei chu anupui ne na an in then na chungchang lekha poimo nen phek som pakhat cheta sei lekha aron thona chuta chuan denisa chuan ama le ama in soilianin Marilynn ni chuan denisa chu huan hung na pal le lama anam liama ani ero afate in le lo le bungrua nen hung na chung lama an om tata denisa chu college fee te peturin anorbok ani ti in aziaka chutianga Marilynnin denisa huan hung na pon lama anam liam lai chuan denisa chuan ana em ani ati bokani chubaka mit aya mit nun na aya nun na ti te chu ngai tu na phur om tak ti in aziak tel boka thlatam tak chung chu na fiwa chu atlan bowa man harsa tak ani thunei tu ten apil bo len ta emo anti lain national TV a chanchin an tar lan chuan engkim mai chu a in thak ta veka mars ni som ni sangkha zukwa som kwa pakhat khan Unsolved mysterious so chuan nefiwa thilti chu atar langa chuti lai chuan Dallas Texas a mei chepakhat Linda Blizzard ti chuan an in lo thleng ve che in thilpa ngai lo deuh awa mu a abialpa hang khuin te chuan garas pona avan alo pa ka chu ati ngai lo topani ina alu chuan hangka chu man mo taka bungrua lo pekin alo buai em maya anu in stroke anei thule chuti hun la a kalngal angai thu chu a hrila lindai chuan bungrua chu tlem a siam puya kong laka a ei turte siam sakin anin thla ta a anu a linda I chuan chu hun chu anin mu top na tur ani ti a hriat lok tlat thu a soile ani Halloween man na pakhata hangka hi atonga December thla chuan an cheng dun to nge ani ma se linda I le a thian nu Barbara Harris te chuan rin hlel na an nei thlata hengka hian an in ton malama a chanchin le a chung te chungchang a soingai mi alova in atanga a chua ve chuna po ni a chua le chua lo po soilovin sunglass dum awo tlat mai thin ani mei chepani te chuan a chanchin chu an hriat tlem em awangin an soidun fo thina linda I phei chuan a chanchin chui tur chuan private investigator hial a ruaya ma se engthil ma chui chu an nei lo thung ani linda in hangka a thla lai chuan a thian nu Barbara I ero in ina Unsolved mysterious alo ena TV screen a hangka mel a han lan chuan thudik chu a hrethiam ta chi ani chu hang khuina ani lo tual that tu Dennis na fiwa ngei ani Barbara I chu a hril hai hle a thian nu linda I chu awa hril ta wat ani ti chuan snow a tip line a chuan phone mangin avan license plate number chu thunei tu te a hril ta a chuti lai chuan Dennis a chuan hlau thong takin Louisiana state paltlangin Mississippi lampanin darkar li chung zet atlan to a Louisiana state trooper te chuan avan chu mu in mel som panga zeta thui chak takin an ta ani border le lama chuan FBI te hriat tirna bo zuin thunei tu te chuan dan tumin an lo in pu cha ve mek boka
Denisan Mississippi a kong andan aron sutlang pop lai chuan deputy te chuan lokapin chuti chungpo chuan alatlan shama police tenen in kap tonin an motor te chu sutchiat alatum mani zingdar li vela chuan police te chuan avan chu an din tir theita shama an banai chuan Dennis nephew chu a revolver lahum reng chungin a chunga chuan alo oma thilrap thak tak chu a top ta a ma se Dennis afate tan ero chana na satak ani thunga apoi khoi chuan jeeper creepers film bul chan na tur kha ron pe ma se ataka mutu reyale Marie Thornton te tana arap thak na ero film scene te chuan aphok chuak zo lo thungani Dennis athil ti chu van duai na in top ma se zo na zong zonga ero chana a om vek thunga ma se hetiang vek hian thil a thleng thin lo kumni nu a Wisconsin a chuan meche pakhat chu thilmak tak chinfel ani nu po a zo na tam tak la nut chia na a awa in rol ve tlat maya August ni somni pariat sangkha zakwa somkwa pathum khan Craig Williamson a chuan Colorado a business trip nei turin asanghavul na mun waka country chu a chua sana inatanga atlan chua lai chuan anupui Christine Reinhardt chu availiam ve maya ni nu August ni somthum zana chuan Craig a chuan Colorado Springs a Super 8 motel atangin inlam aron bia a Christine nena chuan a motor ho chu ada le trap to thule atuk jing dar nga le achan ve a ron kai tho turin a hrila ma se atuka Craig phone a chan tak lo awang chuan Christine chu amang ang ta em a Craig hi ama kar khan accident awangin a thuak alo so chet to awangin alu alana renganga a khomu po ala fi alova chuwang chuan a re vung chu ngai thatna chi ani lawani August ni somthum pakhat sangha zukwa somkwa pathuma police ten a motel room an va en fia chuan tharum tho na nu ma eng ma a om lova khuma po mut na nu ma a om lova abung ruate po ruma chuan ala om vekani Dakar somni pali chungin Craig ka credit card pahni chu El Paso Texas a grocery dor pakhat changdana hian Macdavin an va muchuak nol maya chu mun chu Colorado Springs atanga mel zanga somruk pariat hla Mexico border nai a om ani a atuk le a chuan Craig Williamson a chu mi bozinga tel anita a karni nu a motor ho chu Suarez Mexico a anva mule a nu chui tu te chuan thil pahni chau an ngai tu ata Craig a chu tha ani nge ama thu a tlan bozok ni ang ti chu an ngai tu ani Christine chuan thil pahni tual thana le ama du thu a tlan bo ti chu a oi du lo ve a atan chuan Craig a chuan ama kalsan tur chuan eng nu mama a om lova a thi to ti fia na po a om hek lovani kumtlem te liamta October ni sari sangkha zakwa somkwa khan kumsomli paruka upa Craig Williamson ale kumsomli pakhata upa Christine Reinhardt te chu Lake Tahoe anin neya reilo te nu a Christine chena Wisconsin a ramlein huan hlui pakhat chu sangha chi khat tilapia vul na muna an thlak dang lama ramchung mun sanga dorle restaurant a te an thal thin ani ama zong hian hun rei tak ka mang to a kan in ton tir kha chuan kan hlimdun em ani ti in tual chunga chanchin bu pakhat a hril hialani a mangai ber boutlat mai chu a en liam theilawa ama nge chuan ma alata ani ama saberin Craig ka thlenna motela chuan avakala ma se engthil ma awa muchuak chuang lova nu chui tu ten Texas le Mexico lam an ngai tu alain Christine ero chuan anai vai khoya emo a om aring tlat thunga a bei fe nu a apasal chanchin chu media a aron langta a tin Montana a cheng nurse pension to Judy in man ni chuan chanchin aron soita ani Craig abo atanga kar ni na khan Portland kaltlanga Denver pan tu rela Craig ang deuh chu alo mu a chupa chuan sangha chungchang a soi renga pelriat nei lo le bodeu mel apu a athom hno po ni tam tak a thlak to lo ti a hriat hle bokani Christine chuan Judy mi pa mu kha apasal ngei ani ti aring het mi amaya chu chui zui tumin Judy soi ang chuan Whitefish Montana atanga Portland Oregon thleng chuan azui veta a kong laka rail station omzong chu thla alavek boka
December ni somni paruk sangkhat zakwa songkwa pathuma judi nen chuan in tongin chung athalak te chu amuta a judi chuan chupa khreka angdeu chukna station chu alo koka chu Wisham Washington Oregon border nai alo ni a khreka fapa chu muna chuan kalin mibo chanchin ziana avatar chiam maya ma se chanchin thar engma a omle talo thungani thatam tak liam to ma se Christini beiseia na ero abo chuang lova me ni somni panga sangkhan zakwa songkwa pali a Unsolved mysterious so ina khreka chanchin antar lan khan a beiseia na chu aron thar le zuala he episode hi voiriat lai an chuan na thuron za chuang an don pha ani ti chuan sangkhan zakwa somkwa panga a abo atanga komni na a rinlo dawin thil aron thlengta a episode ngai hlir an chua lai chu mi pakhat hian alo thlir ve a Craig Williamson a mel chu a hre chuak ta chupa chu Craig Williamson a ngei alo ni Craig ka soidan chuan Colorado a khan suam ani a thluak alo so to nen a hriat na a hlota alo ni a credit card tele a motor chu ruksak ani a damdo in pakhata hian a ming tarlan na ron ti in ziak wa chungin alo chuaka bas le rel mangin US khopui hrang a fangkuala atopa Key West Florida a in beng belta ani chuta chuan longchol na a thlako chung zet a thoka a ruai tu bob minga chuan Craig chu Craig Ron Williamson ti in a in mel hriat tir ti a soya a minglai a middle name doit ti aya ron ti a mang ani boba chuan Craig chu na thok thatak ani thu a soya ma se atop lama chuan alu na thin thu le ramhnuaya kar ni chungte abo thin thu a soibok ani Khreikan Christini aron biak le taka chuan anupui le achungte chu a hriat to lo thu a soya engtiang po in tum ma se a hriat na chu anei le thei to lo ani nupa te chu in mule ma se atopa chuan anin then ta nge a nu sui tu te ero chuan Khreik ka hriat na hlo chu an ring hlel hle thungani a motor kal sana khan a mui mul bak che a che thlak na nu ma an mu a tin a bolai khan poisa fai dollar sang ni zanga zet a kol boka chu wang chuan sumle pailama har sat na ato awanga tlan bo lui ani an ring ani an nu pa a an nei zong chu sanghavul na sen sova an da veka chu ba ka chuan dollar nuai li zet an bat bel bokani detective te chuan Khreika Colorado a akal khan sanghavul na kai noi bungrua chi sang sangha thangte an ei turte emo thil da vo na manrua engma akeng loti an soi bokani engwangin nge anupui chu aron biak le si a hriat na kha a hlo tak takani chuan a bohlan dai tur ani lom ni a thil ti awanga in thiam lo na in aron nang ching nge Christianin beidong lova azon na khan a ne le jok ni ang nge ni a hriat na chu a lo hlo tak thilmak tam tak hian boina te chinfel ani nu po in zo na tam tak min hut chia thin ani thil dang le a chuan thil chu atira chiang viau angin langma se a hnu a rin phak bakin alo har sa le si thin September tha sangkha jagwa somret pakwa a khan Patricia Stallings chu Jefferson Country Missouri a an in ma a police ten an mana afapa now sen raina thatu a an pu ani thathum malam khan Patricia le apasal David Stallings te chuan an fapa thathum mi chu damdoi ina an hruaya raina chuan athil ei aluak chua le vek thina wangani apian tira tangin raina hian pumpui lam natna anei to a chu wang chuan doctor te po in natna pa ngaya an ngaya raina po chu ron tha chuak le mai bokin nima sela test an han nei le meu chuan medical team te chuan mak an ti hle mai athisena chuan ethylene glycol alotam em maya damdo ina thokte chuan raina chu turpek lui ani ti in thutluk na an siamta ani chumi hnu chuan thunei tu te chuan Patricia le David te chu a hrangin an dop ngala nu chui tu te chuan fing takin atu emazok chuan an fapa chu turan pe ani ti an hriat thu hrilin an inkar bo ruak chia le in tha hial du na a om lo an zota David nena chuan Patricia chuan lie detector test a fail ti an hrila chu ataka chuan finfia na paltlang lo ani ti na ani reilo te chung chu karing mana ma se ka in ngai tu hara
in tidik lo ani chu katita ani ti in David a chuan a soi ani ni som pahnih hnu a raina chu damdoi in atanga chhuatir ani a ma se anu le pa te hne na ni lovin Child Protective Service ne na an hlan ta zawk ani thakhat chuang chu kar khata dar kar khat chung chau an fapa chu an mu theia an mu voi rukna chuan Patricia chu raina le anu te nek tur siam chop nen chau chuan a oma midang an ron lu le po chuan alo hrai zom zela nili hnu a raina chu a ma anga aron nat le awangin damdoi ina lu pui an ni le a chuta chuan police te chuan Patricia chu an manta ani lung ina anu a om lai hian September ni sari sangkha zakwa somriat pakwa khan raina chu aboralta ani Patricia chu first degree murder charge siam sakni in afapa vuini a po atelve phalsak ani talawani Patricia lung ina a om lai hian David chuan lawyer roina tur paisa alo zong ve mek boka anu October thla a chuan Patricia chuan thalimi naw apai ti an rechuaka anfa pani na David Jr. chu February sangkha zakwa somkua a alo piang leta ani nima sela anu in trial anga lai ani awangin foster care da ngal ani a karni nu a David Jr. po chu raina thi puinan na ang chia khan aron na ve leta a chuta chuan David Jr. anat na chu MMA methylmalonic academia in kai chon thei ani ti an rechuak ta ani Stallings atele an lawyer thar Erika te chuan raina po kha henat na awanga thi hi ani ti an soya ma se kum sangkha zakwa somkwa pakhata ni thum chung trial an nei chung chuan raina le David Jr. ate nat na in an na chungchang chu kota an soi chuak hau lo thungani prosecutor George McCrory chuan ne takin case chu aboi puya police lam le social worker te chuan raina athi khan Patricia chuan englungai nama atilang lauti an soi ve boka tin an ina Antifreeze bur an mu thu an tarlang tel bokani prosecutor te soidan chuan raina thisena ethylene glycol Antifreeze omkha hrilfia na dang a om theilo ani darka som chung zet an ngai tu nu a jury te chuan Patricia Stallings si chu tual tha na first degree murder thiam lo an chantir ta a tani natanga chuak le to lo turin hremna an peta ani ma se jury te hriat lo thil pakhat a om thunga Dr. Christopher Longa St. Louis University a toxicology lab ho tu le raina thisena ethylene glycol a om ngei ti nem nge tu te zinga mi khan ral khat atangin raina thisen tlem te chu Dr. James Shoemaker ne na alova pe a Dr. Shoemaker hian University a genetic testing lab adin thar chi a MMA mu chua na tur test alo nei ve mek bokani April ni somni pakhat sangkha zakwa somkua khan a test result chuan rain stalling sakhan MMA alo nei ngei ani ti an nem ngeta a he thil mu chua hian University thiamna sangchin te zinga in hnialna a chok chuak na sat le maya mitam tak chuan raina khan MMA anei ti an poma ma se turpek ani ero an laring fan thawani he thu thar hi Patricia lawyer Erika ne na po hril ani a ma se ani chuan he hriatir na hi atok lo ti in alo hnola court lama man tlak lowa angai thlatani MMA methylmalonic acidemia hi in kai chon thei nat na wang tak ani a he nat na nei tu te taksa hian protein le thau te chu an taksa mun sang sanga chuan a then som thei thin lova chu chuan taksa a tur atitama nat na te chau na te le thok lama har sat na te a thlen thin ani an fapa pani na David Jr. an MMA anei ti an hriat chuat nu a po prosecutor te chuan MMA hian ethylene glycol omkha a hrilfia theilo ti in Patricia i trial non na tur chu an lo hnol tlatani ma se sangkha zakwa somkwa pakhata tolling sate chanchin Unsolved mysterious aron lan khan engkim a in thak ta veka Dr. William biochemistry le molecular biology a professor le chairman ni bok chuan Patricia i chanchin chu TV a alo enve a hriat thiam lo ber chu raina thisena khan tur a om ngei ti fiana test dang engma an lo ti lo kha ani Dr. William le Dr. Shoemaker te chuan an ma ni ngein additional test chu an nei ta a ti chuan thudik rap thak tak nen prosecutor
George McCrory chu vabia in thilpoi mo tak pathum an shilta ani pakhatna chuan raina thisena khan organic acid atam ma Dr. William soidan chuan MMA anei ti chu rinhlel rual ani lo pahni na an enfia non na khan ethylene glycol antifreeze chu sampula khan a omlo hrim hrim ti an muchuak boka an pathum na chuan raina natna MMA awanga ataksa in asiam chua thil pakhat propionic acid kha tespa nga ya chuan ethylene glycol nen a in an wangin alo hriat pol thei reng alo ni ti an muchuak ta ani prosecutor McCrory chuan Patricia chu alaring hlel deuh hrim hrima ma se geneticist Dr. Prairo Ronaldo a hanron meu chuan a ngai dan chu a thlak ta ani an han enfia non le meu chuan damdoi in thuthluk na masa kha finfia na rinhlel om tak alo ni ti an muchuaka Dr. Ronaldo chuan damdoi in lamin an test dan le raina an enkol dan chu na satakin a soisela naute nutte bura khan ethylene glycol antifreeze nu ma a omlo ti a muchuaka chubaka antifreeze tur thana atana an man ethanol te kha MMA nei naute tan chuan thilhla om tak ani ti a soibok ani prosecutor George McCrory chuan zona pakhat ala nei thunga raina ruang an endik laya crystal an mu kha enge ni ve thungang ti a zona chu Dr. Ronaldo chuan kha antifreeze wang ani lova damdo ina ethanol drip an khai sak wanga lo om zok ani ti in a hrilfia ta ani chu hrilfia na chuan McCrory chu a mu fia tirta a Patricia Stallings silaka thiam lo alo chantir to na zong chu hli sak turin jasne na angen sakta ani lungin atanga achua nu a Patricia chuan a fapa pahni na David Jr. chu abula a om tir theita a Stallings chungkwa chuan damdoi in le doctor te chu an fapathi na a mo phurtu ni a puin an khinglet ta a poisa tam tak an dongta ani ma se van duai thlak takin David le Patricia te chu an in then ta thunga an fapa David Jr. po chu kumsang ni som pathum khan kumsom ni pathum mi cheu ni in aboral ta ani apa David tapo kumsang ni som pokwa khan aboral le boka an chungkwa chu dar hle to ma se an fapa ne na hun hlutak an mangdun ve man ero kha atana hun hluber ani ve thungani ole khati zong kha tun tuma crime story kan ngai thlak ho thei chu ani a video dot le a atak nge ya khovel mun sang sanga poi khoi na thleng te nen kanin mule don nia